Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Documentary Feature. Tun tum radio documentary feature kan ngaihthlak ho tur chu Pasal tha huaisen mi pasarih, Chawngzika, Hlawncheva, Jakapa, Pawngvina, Zahuata, Vansang leh Darbunga te chanchin a ni dawn a. Mizo chauh ni lo, khawvel hnam dang pawh hian pasal tha an lo nei vek mai. Khua leh tui him nan pasal tha an lo tangkai tak zet mai. Naupan lai atang tawh a mi danglam, rilru leh thinlung muthlu ve ngai lo an ni. Pasal tha huaisen ni mah se, an aia upa te thu chu an hnial ngai lo va. An thatna tur a nih chuan tlawm an hreh lo va, an chhiat ai erawh chuan thih an ngam thung si a ni. Mahni hma an sial lo va, an tum a ruh a. Khawngaihna leh lainatna a takin an lantir thin. A tul hunah chuan laina leh chhungkhat an sawi lo va, an tih tur an hlen mai thin zawk a ni. Awle, pasal tha pasarih te, Chawngzika, Hlawncheva, Zakapa, Pawngvina, Zahuata, Vansang leh Darbunga te chanchin hi a ziaktu hi Sila Nunchanga Bawngkawn, Aizawl ami a ni a, a chhiartute hi Lalthakima leh Lalrinpuii te an ni. I lo ngaithla ang u le. Chawngzika ngate baka hi Lalchera Chawngthumi fapa a ni a, a naupan laiin luite thliar kanga sangha man a ching a, chuvangin a hming tak Chawngzika tih aiin Nghate Baka tiin miin an ko ta zawk a. Nghate Baka nu hi Chhim Pasaltha Chawngbawla farnu a ni a, Nghate Baka te hi hmar lama awm Lalvunga khua an ni a. Vawikhat an ram chhuak chuan tumpang chal an tawng kawlh a, an thian pakhat chu tumpang chuan a thlur bing a, lui kamah an in um vak mai a. Lunghmun a nih avangin tumpang chuan a mi um chu a um pha mai thei lo va, a thianpa chhan tumin Nghate Baka chuan tumpang hnungah chuan a um bawk a, Zam reng reng suh, keimah Nghate Baka ka lo tlan e, a ti a. Nakinah chuan tumpang chuan an thianpa chu a nang ching a, mahse chutih lai chuan Nghate Baka pawh a lo thleng chilh ve nghal a, a thianpa leh tumpang inkarah chuan a zuang lut a, a chaldarah tak a lo kap tlu ta a ni. Vawikhat dang leh pawh an khawram lungva luia tumpang bei turin an chhuak leh a, lui an thlen chuan tumpangin tui a dawt lai chu an zu phawk thut mai a, an inring hman si lova an tlan chhe ta a. An bulah chuan rawhung a lo awm a, a thiante chu rawhungah chuan an lawn hman vek a, nghate bakah erawh chu a lawn ve hman lo va. Rawhung inkar atang chuan tumpang chu a lo chang a, tumpangin a rawn phin phei buan buan lai chu a nghawngah a lo kap a, tumpang chu vau kamah a tawlh thla a, nghate bakah chuan a silai hlo a thun leh sawk sawk a, tumpang chu a zuk zuan thlak chilh a, amah phin tura a rawn inher chu a lo kap leh a, tumpang chu tlu mai lovin a ding sai ngar ngar a. Nghate baka chuan a chempui a phawrh a, tumpang kaihza tha chu a chhah sak a. Chutih lai chuan a thiante pawh vaukamah chuan an lo chhuk a, tumpang chu an ti hlum ta a ni. Vawikhat chu an khuaah sakei a lo tla a, zanah Nghate baka te inhnuaia vawkpui lak a tum a, Nghate baka chuan midang au duh lovin banglaia a fei chu a chuk lawk a, inhnuaia sakei chu chhuat kar atangin a zuk chhun vak mai a. Sakei chu a huk thawt a, a tlan chhe nghal a. Nghate baka chuan amah in a um zui a, an thawmah an khua te chuan sa a tla tih an hria a, nghate baka tlanna lamah chuan an tlan liam ve nghal a. Amah chauva a lo kir leh lam chu an tawk a, nghate baka chuan, Khua a thim chah em mai, a hnu a hmuh theih loh, naktukah kan chhui zui dawn nia, a ti a. A tukah sakei chu an va chhui a, kawrte tuia a lo inchiah hlum hi an va hmu ta a ni. Sial hmura an awm laiin chhim leh hmar in do kha a lo chhuak a, chhim pasal tha hming thang Chawngbawla chu a pu a ni a. Hetianga Dosi kara putu awm hi pute hu an zo lova an thi duh tih a ni a. Sialhmur ho sangha vuak hlanin an khua chu Chawngbawla hovin chhim lamin an rawn run a. An lui kal hawiin an khua an run tih an hriat chuan Nghate baka hovin Sialhmur ho chu an um zui ta a. Chhim lam ho chu an tlan chhia a, feiin a han khawh a, a pu Chawngbawla ke bulah chuan a fei chu a insawh phun chat chat thin a. Chawngbawla chuan, Min rawn um tawh su, a tih pawhin Nghate baka chuan a um lui zel a. Nakinah chuan Chawngbawla chuan kawngkawiah a lo chang a, Nghate baka chu a lo kap hlu ta a. Nghate baka thi tur chuan a hming a chhal a. Chawngbawla tupa ka nih hi ka zam lo vang, a ti a. Chawngbawla chuan a tupa lu chu lak a hreh hle a, mahse a khua ten an tih luih tlat avangin Nghate baka lu chu a la ta a ni. Hnawncheva, Hnawncheva pa hi Semhranga Halkha pawi a ni a, a nu chu Dothluaii Chinzah a ni. A nu in a pai laiin a pa in a nu chu a ma a, chuvang chuan Hnawncheva chu a nu hnen lungtianah a awm a. Vawikhat chu Fanai hovin run an tum a, kawng lakah an lo chang a. Hnawncheva chuan Fanai hotupa Kalkhama chu a lo kap hlum a. Fanai ho chu an hotupa thih avangin an kir leh ta a. Hnawncheva chuan Kalkhama lu chu ai a tum a, mahse a nun a rem ti lova. Tunah chuan kan re thei em mai, ralte pawh i la that zel anga kan hausak hunah i ai dawn nia, a ti a. Hei vang hian Hnawncheva chu Ralvawnga a u Thangluaia Vandula pasaltha belin a pem ta a. Ralvawnga a awm tirh hian Mualbu ramah pasaltha rual an sai ram chhuak a, an zingah Hnawncheva pawh a tel ve a, an hotupa chu Neihbula pa a ni a. Mualbu ram hi a ngaw a chhah a, sa chitin sai mai bakah sele leh tumpang te pawh a tam mai a. Hnawncheva chu a la mikhual deuh avangin pasaltha dangte chuan eng ang mi nge a nih chiah an la hre ngai lo va. Ngengpui lui atangin Mualbu tlang chu an pan a. Mualbu tlang an thlen chuan khua tlai tawh hle a, riahbuk an sual nghal a. Neihbula pa chuan, Nang zanriah chawhmeh tur va zawng rawh tiin Hnawncheva chu a tir a. Tuibur hmuam dai emaw lekah silai ri thuai thuai an hre ta a. Nakinah chuan Hlawncheva chu a lo kir a, Neihbula pa chuan, Enge i kah? Therhlo chu kah loh tur asin, a lo ti a. Ani chuan, Saichal ngho chhuak ka hmu a, ka kap a, ka kap tlu der mai, a ti a. Chutia an hlawhtling nghal mai chu an lawm hle a, upa te chuan rem an ruat nghal zung zung a. Buk nghak tur mi tlem te an dah a, Saisa chu an va chan a. Hnawncheva sai kah chu a chal lian zet mai, a ngho pawh sei tak a lo ni a. Zanah chuan sa chu an ur tluk tluk a, kan kalna hi a ram a hla tham a, chuvangin sa dang veh tawh lovin i haw leh nghal mai ang u, kan sa kah pawh hi kan phur seng lovang, an ti a. A tuk khua lo var a, an buk atanga hla lo te ah sai a kiu ruai ruai reng mai a. Hnawncheva chuan han veh leh chu a chak hle a, Neihbula pa hnenah chuan, Hetianga sa tamna hmun hi ka la hre ngai lo. Kan phur seng emaw, seng lo emaw, vawiin chu sai engzah nge ka kah teh reng, ka han ve teh ang, a ti a. Neihbula pa chuan midang hnenah, Ti teh u, eng ang mi chiah nge hriat nan pawh i veh tir teh ang u, a ti a, midang pawh chuan an lo rem ti tlang a. Tichuan, Hnawncheva chu sai veh turin an buk atang chuan a chhuak ta a. Nakinah chuan a pachalin a hruai sai rual a va hmu a, fimkhur takin a veh a. A pachal chu a kap tlu a, sai rual tlanchhia chu a um zui a, nilengin a bei a. Chu mini chuan amah chauhin sai sawm zet kap a sawi a ni a, a hming a thang ta hle a ni. Hnawnchevan a belh, Vandula hi Mizo chanchina hmeichhe hming thang tak Ropuiliani pasal a ni a. Hetih lai hi Vandula leh Thlantlang Lal Zahuata te inchem har lai a ni a. Vandula chuan daido turin khawper eng emaw zat a siam a, Hnawncheva u Thangluaia kha khawper pakhata an hotu a ni a. Kum 1981 vel khan Vandula chuan a fate leh A unaute a ko khawm a, Tiau lui chhaka pawi khaw pakhat Bungkhua run thu an rel a, Bungkhua chu Zahuata khua a ni a. Nimahsela, Fan Ai hovin Vandula te rorel chu an lo hria a, Zahuata fanu Darbili chu Fan Ai ho mo a lo ni bawk si a, tin chhim leh hmar. Sailo Lalte an indo khan Fanai ho hian Vuttaia te nen Khawnglung an run a, Khami atang khan inhmuhmawh an nei fo va, chuvangin Fanai ho chuan Thlantlang pawi ho hnenah Vandula ten run an tum thu chu an lo han hrilh ru a, Bungkhaw run tum Rolura thlah te intuk khawm chu an tam hle mai a, an thawm pawh zamna tham a ni. Vandula fapa Sangliana'n pasal tha te chu a ho va, Bungkhaw panin an chhuak ta a, kawng lakah Fan Aikhaw pasal tha Pualkhawia leh a thian param chhuak an tawk a, anni chuan savawm sa an lo rep a. A thleng hmasa te chuan Pualkhawia te sa rep chu dil lovin an pawt thla a, an rawh sak a. A hnung lama lo kal an hotute chuan, Engah nge mi thil khati nga inti mai? tiin an hau a. Pualkhawia te chuan Bungkhaw ral ven bukah zan tin mai a eng a, Run in tum tih hi an hre tawh aniang, kir leh mai rawh u tiin an lo hrilh a. Nimahsela an tam tham avangin an kal lui ta a. Thing tu luang lian deuh kawnga lo inkham te chu hmeichhia in an kan thei lo vang e an ti a, an thian nghal zel a. Nghar chhip an thlen chuan anni pawhin run in tum tih hi an hre vek tawh a, an inchah khawm a, in kal luih chuan in che sual ang tiin an lo hrilh leh a. Sangliana chuan, Ka mumang a tha lo ve. Han kal luih chu a hlauhawm lutuk, i kir leh ang u. Remchang dang kan ngaihtuah leh dawn nia, a ti a. Nimahsela an tam tham avangin kap hneh thovin an inring a, bungkhaw run tur chuan an kal lui ta zel a. Sangliana leh mi eng emaw zat erawh chu Tiau luiah an tawp a, an thiante chu an lo nghak a. Bungkhuan han thlen chuan khaw chhungah tumah hmuh tur an lo awm lo va, a reh huai mai a. Nunau ho chu kulh bingah an khung a, pawi ho chu an chheh vel khu a mite an inpun khawm a, kawt chhuah ruang chai cheh thlakin an haw tur an lo chang a. Vandula khuate chuan kawt laia vawkpui leh ar tla te chu chawhmehah an kap tlu ta mai mai a, an haw lam chu a lo changtute nen chuan nasa takin an inkap a. Lusei pasaltha Darchhinga chu a thu hniam ve duh lova, a thianten kun rawh kun rawh an tih pawhin Pawi ralah ka kun lovang, a ti a, ding chungin ral chu a kap lui zel a, nakinah chuan a chaldarah tak an rawn kap fuh a, a thi ta a ni. Vandula pasal tha te chu Tiau lui panin an hnung tawlh a, Tiau luia anmahni lo nghaktu Sangliana te nen khan an intawk leh a, Thlantlang pawi ho hmalam pan zel tur chu an kap kir thei hram a. Vandula ho te chu thi leh hliam an tam a, an chan a chhe zawk hle. He bung khawrunah hian Hnawncheva hming a lang lova, a tel ve lo emaw, Vandula khuaa a pem hma emaw pawh a ni maithei. Vawikhat chu Thlantlang pawi hovin Vandula khua rawl rala beih tumin an chhuak a, Fanai Lal Khawtindala khuaah an chawl a, chu chu Vandula pasaltha te chuan an lo hria a, Saibawnga hovin silai nen Khawtindala khua chu an pan ta a, Lal inchhunga Thlantlang pasaltha awmkhawm chu luhchilh a, thah mang phiar an tum a, Nimahsela Khawtindala nupui Thangluaii chuan, In pahnihin kan unaute ve ve in nia, Lusei te kan hum tawh cheu a, pawi pawh kan hum ang. Ka khaw chhungah inkah ka rem ti lo. In ngam a nih chuan Daipawnah va inkap rawh u, tiin ban a phar a. Hnawncheva leh a u Thangluaia te chu a hnung lama thawk chhuak an ni a, Khawtindala khua an va thlen chuan Saibawnga te ho haw tur nen kawt chhuah an intawk a, Engati nge in lo kir leh tiin a zawt a, anni chuan Thlantlang ho chu inchhungah an awm a, an lalnuin kawng a khar hnan a kan lut thei lo tiin an chhang a. Hnawncheva chuan Bang mai maiin patling a dang thei em ni? a ti a, Thlantlang pasal tha chu lehkhalh tumin an tlan a, mahse an lehkhalh hman ta lo a ni. Vailian a lo chhuak a, sap hovin Mizoram an awp a, hetih lai hian Hnawncheva chu Vandula makpa Dokhara khua Hnahthialah a awm a, sap ho tirhkah Satinkhara tuikuk chu chhiahkhawnin a lo kal thin a, Bawrhsap kut ke a nih avangin a duh duh a ngen zet zet mai a, mi nupui thlengin a beisei thin a. Hetih lai hian Vandula chu a thi tawh a, a nupui Ropuiliani chuan ro a rel a, Denlungah an awm a, Satinkhara chu a haw em em mai a. He pa hi that ngam awm se ka va ti em? A ni sawi tur a awm lo asin, a ti a. Ka khua te vai puak phur a kal ka phal lo tiin chhia leh kuli an phut te chu a pe duh lo a ni. Nikhat chu Rahsi Satinkhara chu Bawrhsap thupek Paruana lehkha kingin Hnahthialah a kal a, Mat luia sipai ho eitur buhfai leh chawhmeh a rawn ngen leh ta a. He tuikuk hi a ngeiawmin bawrhsap thukengtu a nih chu a inhre ker a, a chimawm thiam em em mai a. Tha takin an lo bia a, lal inah zu an lo inpui a. Dokhara chuan, Vai hovin hetianga chhiah an khawn reng chuan hna pawh kan thawk hman dawn hleinem, pasal tha chet a hun ta in ka hria, tiin mei nei takin thu a sawi a. Satinkhara chuan an thusawi awmzia chu a hrethiam lo va, Hnawncheva erawh chuan Dokhara thusawi chu a pai ta ran a. A hmain Dokhara chuan Hnawncheva run ngei turin Vailian chu an nasa mang e, tumahin kan ngam lo a nih hi, Saikhara pa pawh hi eng a lo ni lo a nih hi, tiin mei nei takin a lo tawngkhum tawh reng a. A tuk zingah Hnawncheva chu a insiam sawk sawk a, Satinkhara chang turin chhim lam kawt chhuah Nau hruai kawnah a chhuak ta a. Nakinah chuan engthawl leh intilal zetin Satinkhara chu a lo kal vah vah a. Hnawncheva chuan, Saikhara pa hi i hre ngai em? tiin a lo zawt a. Saikhara chu a fapa hming koh a ni a. Satinkhara chuan, Nangmah em ni? a ti a. Hnawncheva chuan a silaiin a awmah a tin a. Ni e, Saikhara pa silai hi ṭek a nih hi, a ti a, a kap ta a. Chutih lai chuan Hnawncheva thianpa Pavunga a lo tlan a, Satinkhara chu a la thi lo va, He mi hi alawm ka zawn, a ti a. Satinkhara chuan tap chungin, Min that suh u, tiin a ngen a. Mahse, Pavunga chuan chemin a sat ta hrep a. A hmain Satinkhara chuan Pavunga nupui chu zah pah lo takin a lo khawih a. Nakinah chuan in nupuite hi ka la ui re sak ang che u, tiin a tawng khum a. Pavunga pawh hian Satinkhara chungah thinrimna tur chhan a lo nei lian hle a ni. Tichuan, Mizote tana mi chimawm tak chu an dah tha ta a ni. Khawchhunga miten Satinkhara an that tih an hriat chuan sipai ho thinrim lo er leh an hlau nasa mai a. An khua chu rawn hal sak ngei turah an ngai a, thenkhat chu ramhnuaiah an tlan chhia a, Lal leh upa te chuan ro an rel nghal a, Hnawncheua chu Lungtianah an tlan bo tir ta a. Lungtian ho chuan, Khawchhunga i awm chuan kan tan a pawi ange, an ti a, Hnawncheua chu ramhnuaiah an bih ruk tir ta a ni. Tuikuk rah si Satinkhara an thah hi J. Shakespeare-a te chhip phir kula an hual beh lai a ni a. Chhip phir buaina a chin fel hnuin Shakespeare-a chu chawlh laiin a haw a. Heng buaina dang neuh neuh an neih avang hian Hnawncheua thubuai chu khawih mumal lovin a awm rei a. Hnawncheua chu thlamah te a riak a, a changin khuaah te a haw bawk a, kum khat a vei hnuah an man chauh a ni. Hnawncheuan lunglei a thlen chuan Satinkhara a thah laia tel ve Pavunga leh midang pakhat Dokama te chu an lo man tawh a, guard room-ah an tan tir a. Heta tang hian an tlan chhuak a, mahse an man leh thuai a. Chumi hnu chuan an thubuai chu an ngaihtuah ta a, Hnawncheva leh Pavunga te chu dam chhunga lung intang turin an chung thu an rem a, tichuan an pahnihin Andaman Jail-ah an thawn ta a ni. Andaman an thlen chuan Hnawncheva pu Dokula chinzah lal a lo tang reng tawh a, Dokula hi Lungtian lal unau pathum an ni a, a u Hausata nupui Ngundawni a tlan a, An ko dawn a, Ngundawni pa, Thlantlang lal chuan Mingolu pahnih a lo ngiat a, Dokula te unau chu Mingolu la turin an ram mu a, ram en thli thlai a lo kal, Lieutenant Stewart a leh a ho te an that a, chu mi hnuah Lakher ho an run leh a, Mizorama vai an lo len hnuin Dokula te unau man tumin Shakespeare-a chu a kal a, mahse Dokula unaute chu an lo thi hman tawh a. Dokula chuan, Kan pawi danin kei chuan engmah thu ka nei ve lo, a ti a. Mahse Shakespeare-a chuan a man a, a kal duh lo avangin an vawk zawn a, Chittagong lung inah an tan tir a. Rei vak loah Dokula chu Chittagong lung in atang chuan a lo chhuak leh a, Tang chhuak kut sil nan vai pakhat khamah a nam thla a, chu mi hnu chuan a makpa Zaliana sial a talh sak leh a. Zaliana thinrim chuan Dokula vai thah thu chu sorkar hnenah a hek a, Bawrhsap Shakespeare-a'n Dokula chung thu chu a rel a, khaihlum turin thu a rem a. Nimahsela, Assam Chief Commissioner hnenah an appeal a, Assam Chief Commissioner chuan dam chhung tang turin Andaman-ah hian a thawn ta a ni. Andaman chu thliarkar lianpui a ni a, lung intangte chu chhunah pawnah hna an thawh tir a, zanah lung inchhungah an khar khip leh thin a ni. A hmun chu lum deuh mah se inkhuah khirh bur an ni lo va, an hun awl chu an duh zawng tih nan an hmang thei a. An camp bula ram hnuaiah te chuan sava thang an kam a. Lui tui an theh kang a, sangha leh kaikuang lian chi te an man a, chak ai te an khawrh bawk a. An zalenin ei leh in thu ah an hniang hnar a, chuvang chuan lung intang ni mah se hrehawm ti lo takin an hun te chu an hmang a ni. Ralthat pasal tha, mikawlh sakawlh hma a zam ngai lo an ni a. An tanpui vai ho mai mai te chu hlau thuai hek lo, an vel an vel mai a, chuvang chuan rei lo te ah vai ho pawhin hotu enin an en thuai a ni. An tanna bul ramhnuaiah chuan sakei a awm a, ranseh a chingin tang ho hnathawk lai te chu a ti buai fo mai a, jail hotute lu pawh a ti hai hle. Tang vengtu sap chuan Tunge duty ngam, duty ngam in awm chuan fei nen sakei in lo veng anga hna in thawk ve lovang, a ti a. Vai ho chu an ngawi thap a, Hnawncheva leh Dokula te chuan keimahnin sakei chu kan lo veng ange, an ti a. Jail vengtute chuan fei an pe a, an pahnih chuan sakei lo kal thinna ah chuan nitin an lo duty ta a. Hnathawh ngai lova chutia sahuai lo ven ringawt chu anni chuan nuam an lo ti zawk hle a, Pavunga erawh chu a hrisel thei lova, Andaman-ah hian a hringnun chu a vui liam ta a ni. Kum 19 an tan hnuin an chhuah hun a lo thleng a, mahse Dokula chuan kut sil lova chhuah leh ringawt chu a zahthlak alawm mawle, tang chhuak kut sil nan vai pakhat ve ve chu kan vaw hlum dawn lawm ni a ti a, Hnawncheva chuan, In kan thlen hunah kut kan la sil zawk dawn nia, tuna kan chet mai chuan kan chhuah thei loh phah ange, a ti a. Nimahsela, Sap sipai officer pawh that ngam Dohkula ngaihdan chu ni ve tlat lo. Kan chaw chhum hian min hmusit lutuk a, ka vel hrim hrim dawn, a ti a. Vai chaw chhum chu a chaw semna fian a chhuhsak a, a bekah a khawng chawrh mai a. Chuvang chuan a chhuah hunah Dohkula chu a chhuak ve thei ta lova. Thlanga dang tang turin an ti leh ta a ni. Hnawncheva haw tur chu Dokula chuan thu a chah a, Ka theih tawp chhuahin ka rawn beng a, ka lo haw loh chuan a tum a hlen ta i rawn ti dawn nia, a ti a. Hlawncheva chuan dam takin an khua thleng a, lung in atangin tangka zahnih a chhuahpui a, mahse tangka za chu tuiah a ti tla a, tangka za in a thlen a. Dokula erawh chu Andaman lung inah chuan a thih thlengin a tang ta a ni. Zakapa leh Pawngvina Pawngvina hi Renthlei hnam a ni a, thinchhiatah rual a khum a, a laiah hming chu thenkhatin Pawngliana a ni an ti a, thenkhatin Darpawnga a ni an ti a. Eng pawh ni se a thinchhiat em avangin Pawngvina tih hi a pu zo hrim hrim a, mite hriat dan ber pawh a ni. Fanai Lal Huaisen Zakapa khua a awm a ni a, a feh haw chauh laia uiin a lo lawm te hian Uipui lawma nui rual ka ni lo ve tiin a sat duh mai zel a, kawng chhova rit a lak a a han hah deuh te hian hui ha ti ve mai lovin de de dei de de dei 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 a ti a, mi awm nem deuh chu a bulah pawh an kal ngam thin lo va, a thinchhiat zia chu ran te pawhin an hre chiang hle a ni ang, buh a pho pawhin a veng ve ngai lo va, a buh pho chu hmawlh tein a han rin hual zai zai a, Ar leh vawk te chuan a hnaih pawh an hnaih ngam reng reng lo an ti a, a perh pawp mai zel a, ar ke bai pawh a chhuah hnem hle in an sawi. A duh anga thil an tih loh chuan a farnu te pawh a vel mai duh a, a farnu te chuan, Zaidam hi zir ve teh, heti chuan nupui hmu zo dawn lo an ti a, Pawngvina chuan zaidam chu a zir ta. Tuai aw rut hian a tawng thin a, a farnu te chuan an zahpui leh si a. Mahse Pawngvina chuan nupui fel deuh a nei ta a, heti khawpa thinchhia leh vin si hian a nupui chu a ngam lo tlat mai a, Thih hlauh vanga nupui ngam lo chu ka ni lo asin mawle, a ti a. Vawikhat chu sakei an hual dawn a, mi te chu an liam sup sup tawh a, chumi tuk kher chuan Pawngvina chu a farnu ten a sam an zial that sak theih lo va, a thinrim chu duh leh hual chhungah sakei in zial rawh se tiin a insawh ta va, sakei hual tur chuan a chhuak ve ta a ni. Sakei chu a lo kawlh hle a, a huk tuar tuar mai a, a hualtute chu an lo tlan darh chum chum a, Pawngvina'n mite tlan chhia a hmuh chuan hual sirah a vei kual a, Thina rim rawh, thina rim rawh tiin a ipte pui hrui chu a pawt tau sawk sawk a. Sakei chu zuk pawh ngam chiah si lovin hual chhungah chuan a zuk lut a, a lo chhuak leh thin a. Sakei chu zu pawh ngam em em lo mah se midangte ai chuan a lut thuk zawk reng reng a ni. Vawikhat dang leh pawh Pawngvina leh a fate chuan luite ah thal sangha vuak an tum a, Pawngvina chu sangha vuakna tur ruthei zawngin ramhnuaiah a kal a, ruthei kunga a han lawn chuan a ler atangin savawm a lo chhuk ve mek bawk a, Pawngvina'n savawm a han hmuh chuan thinah rim rawh a han ti tan leh nghal a. Savawm pawh chuan Pawngvina thinrim chu a tuar zo ngang lo a ni chek ang, thingkung atang chuan a zuang thla zawkah a tang ta a ni. Ni khat chu feh lovin inah a awm a, tlaiah chuan khawsak a lo rel ve a, a baichhuan chu a liam a liam mai a, a ning lutuk chuan a suan lawk a, a bel chawpin kawmcharah a theh chhuak ta daih mai a, khati chuan i liam i liam tawh lovang a ti zui a. Nimahsela heti khawp a thin che si, misual a ni lova, Mi kutthlak mai pawh a ching lo a ni ang. An thenawm khawveng te chuan a thinchhiat zia chu titi berah an nei a, an nuihpui mai mai duh chauh a ni. Khawhria an awm lai kum 1989 ah vai an lo lian a, Hri tih hi pawi tawng, hrui tihna a ni a, Chhimbial Lunglei Bawrhsap chu CS Marie a ni a, Mizote chuan Marliana tiin a hming an phuah a, Kum 1991 February thla ah CS Maria chu Chhimtuipui bial fangin a chhuak a. Zakapa khua an thlen chuan a sipai hruaite nen Zawlbuka an inkhuar a. Puak phur tur mi a dil a, Zakapa chuan, Aw ka pe ang che, a ti a. Puak phur tur an nghah chhungin Maria chuan, Nula pawh min pe rawh, tiin a dil leh a. Zakapa thinrim chu a tho at mai a, mahse, an khuaah chuan mikhual nula huih phai lam deuh hi a lo awm hlauh a, ani chuan Maria hnena kal chu a lo hreh lo hle mai si a, chu chu an pe ta a. A tukah Maria chuan Zakapa chu nula dang a dil leh a, mahse Zakapa chuan, Nula pek tur che ka nei lo, nizana i hnena lo kal pawh kha kan tih lui a ni lo a, ama duhthu a lo kal a nih kha, a ti a. Maria chuan, I nupui tal min pe rawh, Hmeichhia min pek loh chuan i khua ka hal ang, a ti a. Zakapa chu a thinrim kher mai. I duh chuan hal rawh, a ti ve ta ngat a. Hetih lai hian Pawngvina chu fei kengin tualah a vei let a vei let a, Kei zawngin ral nena inawm pawlh hi ka thiam ve dawn lo, a ti a. Zakapa khuaah hian Maria chuan sipai sawmnga a hruai a, Zakapa'n hmeichhia a pek duh lo avang chuan a thinrim a, Khua atanga mel hnih vela hla a chhek in hal turin sipai 30 hruaiin a chhuak ta a. Khaw chhung lo nghak tur chuan sipai 20 darthlalang hmanga inbiak thiam, army signal, mi pahnih leh chaw chhum a dah a. Zakapa chuan Maria te haw lam lo lam bun turin a pasal tha te a tir chhuak ve nghal a, Kan chhek in an hal a nih ngat chuan eng pawh tawrh kan huam ve ang, a ti a. Khaw chhunga sipaite chuan Zakapa pasaltha te ramhnuai lam pana chhuak chu an lo hmu ve vek a, silai an pu fur mai bawk si a, an ngaihṭha lo chuan darthlalang pu te chu lunglei leh Darzova thu thawn turin an ti a. Darthlalang pu te chuan Zakapa khaw tlang sang aṭangin darthlalang chu phet an han tum a, mahse Pawngvina leh a ṭhianpa chuan an darthlalang phet tur chu an lo dang a, puanin ni an zar hliah zel mai a. Darthlalang pu te chuan hmun dang aṭanga darthlalang phet tumin an insawn a, Pawngvina te chuan an zui zel a. A tawp a tawpah chuan Pawngvina thin chuan a tuar leh ta lo va, darthlalang pu te chu feiin an chhun hlum ta mai a. Chutah khaw chhunga tlangval la awm te nen chuan Zawlbuka sipai te chu an hual a. An hal khung ta a, sipai pathum leh chawchhum an that leh a, tam tak an hliam bawk a. A thi bang chu hniak pherh vungin vahchapah an um a, sipai ho chuan dar bel, ek suk bel leh pawisa nawi te an thla va, chungte chu an chhar a. Maria leh a hote chuan Zakapa khuate chhek in chu an va hal a, mahse khaw chhunga meikhu an hmuh chuan an ngaih a tha lo hle a, hmanhmawh takin Zakapa khaw lamah an kir nghal a. Chu tak chu Zakapa pasal tha te chuan feh kawngah an lo chang a, an inkap nasa hle a, mahse sipai ho chuan Mizo pasal tha te chu an su tlang zo lo va, a tlan chhe zawkah an tang leh ta nge nge a. Upa te chuan Marliana chu vah chapah pheikhawk phelh phungin a tlan tiin an sawi. Zakapa man tur chuan J. Shakespeare-a District Staff Officer chu sipai tam tak hruaiin a chhuak a. A hmain Shakespeare-a leh Zakapa hian inthianna an lo nei tawh ni awm e. Shakespeare-a chuan khuangthingah Zakapa chu a man a, Zakap, engati nge sipai in lo kah? tiin a zawt a. Zakapa chuan, Hmeichhia min dil a, pek tur nula tlawng awl an awm si lova, ka nupui min dil leh a, ka kap ta mai a ni, a ti a. Shakespeare-a chuan, Zakap, i thusawi ngai hlir sawi la, tichuan nang i lal ber anga kei ka sang ber ang, a ti ta a. Tichuan an thubuai remnaah Zakapa chu thiam changin an chhuah a. CS Maria pawh Bawrhsap, Assistant Political Officer, a nihna chu banin J. Shakespeare-a chu April ni 16, kum 1991-ah Chhimbial Bawrhsap pahnihna a lo ni ta a. CS Maria hi Chhimbial Bawrhsap hmasa ber a ni a, a hna hi ni 15 chiah a chelh a ni. Zakapa leh Pawngvina te hian huaisen takin hmeichhiate thlavang an hau a, chuvangin Mizo pasaltha te zingah chhiar tel loh rual an ni lo. Vansanga, Rolura Sailo thlah, Khawnglung Lal Thuama fapa Vansanga hi Lal huaisen, pasaltha zahawmna vawng tlat tu, sap ho lo bei let nasa ber te zinga mi a ni a. Khawnglung khua run a nih hnu khan Vansanga chuan Lungleiah khua a siam a, in zanga lai an tling a. Chuta tangin Lungmawiah te, Lungsaiah te an insawn kual leh a, chhip phir tlangah an kai ta a ni. Vailian an lo chhuak a, kum 1942 a lo nih chuan Mizo lal tam tak an tlawm tawh a, he mi kum January thla hian Chhimbial Bawrhsap Shakespeare-a chuan Lungleiah lal ho a ko khawm a, sa ui a tanpui a. Nimahsela, chhiahchawi leh kuli thu-ah lal tam tak chu an lungawi lo hle a. Thuama leh Bengkhuaia thlah ten sipai kah thu an rel a, mahse an inlungrual thei lo va. Bualpui lal Lalluava chuan, Tlabung kaiah i lo lam bun ang u, tichuan kan tangrual thei ang, a ti a. Amaherawh chu Lalluaua chu an hmusit deuh a, Chawngtleng lal Dokhuma chuan, Bawngkhawli fa mai mai hi lal tak tak pawh i ni ve em ni? I thi ka thi, i dar ka dar, tiin a el sen a. Bawngkhawli chu Pachuau hnam, pasal vawi hnih sun tawh nuthlawi, Lalluava pa Tlutpawran a pathlawi hnua nupuia a neih a ni a. Hetih lai hian hmar lamah kuli duh lo avangin Lalbura leh sipai an inkap a. Sesawng leh a chhe velah chuan silai a ri ul ul mai a. Shakespeare-a'n Sesawngah Lalbura leh Hmar bial bawrhsap Makepa te an inkap tih a hriat chuan chhim lam Lalten Lalbura chu an va tanpui ve ang tih a hlau va. Chuvang chuan March thla tirah sipai 150 hruaiin a thawk chhuak ve ta ringawt a. Shakespeare-a chuan Bualpui Lal Lalluaua chu anmahni tanpui turin a hmin a. Thu an thlun hnuin Vansanga khua chhip phirah palai Darmaka ralte a kaltir leh a. Lalluava hi Vansanga pu a ni a, chuvangin Shakespeare-a pawhin a pu ang bawkin Vansanga chu hmin ve mai thei a inring a, mahse a ring sual chiang kher mai. Tuma hma a la tlawm ngai lo Vansanga chuan Bawrhsap chu lo kal suh se, Darmaka hnenah chuan a lo ti a. Darmakan Bawrhsap thu inkap lova thiana insiam a duh thu a sawi pawhin Vansanga chuan a remti lova, Darmaka chuan Lalluava pawhin sipai te chu thianah a siam tawh a, nang pawhin lo be ve mai rawh, a ti a. Vansanga chuan, Kei chuan ka be lo vang, tiin a lo chhang a. Darmaka chu beidawngin a kir leh ta a. Vansanga pasal tha te chu an lo pung khawm a, Vai ho chu lo kal rawh se, kan kah loh chuan mipa kan ni lo vang, tiin an inhrosa a ni. Darmaka ralte hi Kalkhama khua Hmuizawl a awm thin a ni a, violin vawi hnihna hma hian phaiah vaiho zingah a zuk awm a, vai tawng pawh a thiam hman hle a. Chu mi hnuah Mizoramah lo chhovin Burma ramah a han ar kawh chhuah ve leh tawp a, Police ah atanga Mizoramah vailian an chhuak tih a hriatin a hnathawh tur a awmin a ring a, chu mi beisei chuan a lo chhuk leh a. Maria hnenah a kal a, mahse, Maria chuan a hmel a enin Mizo a nih a ring lo va, vai tawng lettu an hruai nen chuan inbe turin a ti a, mahse, an inbe thei lo va. Maria chuan, Lusei i ni lo, tawng pawh i thiam lo, a ti a. Darmaka chuan, He vaipa hian tawng a thiam lo zawk a ni, a ti a. Shakespeare-a hnenah a kal leh a. Shakespeare-a chuan Darmaka chu a chanchin ngun takin a lo zawt a. Darmaka chuan Kalkhama khua a awm thin a nih thu te, Sailo lal chanchin te chu a hriat ang ang a sawi a. Shakespeare-a chuan a ring a, tawng lettu-ah a hmang ta a ni. Darmaka'n Vansanga a va biak lai hian Shakespeare-a chu a hote nen chhip phir khua a lut tur chuan an lo kal ve mek bawk a. Vansanga khua te chu tukṭhuan eikhamah An kawt chhuah tlangah sipai chu kah tumin an lo inzar darh khup mai a. Chhip phir khawpa Rosina nupui chu Charzawl ram chhek ina buh phur turin a kal a, a pasal chuan a nupui chu a ngaihtuah a, chutianga inkap tura an inralrin thuap tawh hnu chuan a nupui lam turin a kal a. A vanduai a, thui pawh an kal hmain an khaw rawn pan mek sipai hmahruaite nen chuan an intawk thut mai a, ani Rosina chuan silai a lo keng ve bawk si. Sipai chuan engkhaw sawi set set lovin Rosina chu an lo kap let tawp mai a, chu chu indona hmahruai silai ri a ni. Tichuan Mizo pasaltha leh sipai ho chu an inkap ta a ni. Nilengin an inkap a, a tu lam mah mah chan tha a sawi tur an awm lo va, mahse tlai lamah chuan Vansanga pasaltha te chuan an silai hlo an kap zo va, an hnung tawlh a ngai ta a ni. An chan that lai chu chuhin sipai ho chu khawchhungah an lut a, an inkulh ta khup mai a. He chhip phir khawdaia inkahna hi March ni 60, kum 1992 a thleng kha a ni a. Hemi nia an inkahna ah hian Rosina tih loh chu Mizo thi an awm lova, Vai ho erawh chu thi an awm nual a, an mitthi halna hnu te an hmu a, thi zat erawh chu an hre lo a ni. Chhip phir an luah fel hnu hian Shakespeare-a chu lungrang lam panin a chhuak leh nghal a. Lungrang ho chuan an khaw panin bawrhsap leh a sipai rual an lo kal tih an hriat chuan pasal tha an lo inpun khawm a. An khua chu kham chungah a inchhuang a, an kawt chhuah chu chhim lam tum bawkah a chhuak a, kham pang kawng chungah te chuan lungsah buak an lo kham thluah mai a. Shakespeare-a te an lo lan chuan, In ngam chuan lo chho rawh u, lungsah buak kan lo sah ang a, kan lo kap ang che u, tiin an lo av a. Sipai ho chuan lungrang kulh han tawn chu an hu phurh hle mai a, Dara Ralte chuan inkap lovin inrem ang u tiin puan var a vai lauh lauh a. Chutih lai chuan lungrang pasaltha Chhawngkhala chuan keimah Thangchin pasaltha a tupa kan silai kua a zau em, vai mai mai kan hlau lo tiin sipai ho chu a kap a, tichuan sipai leh Mizo pasaltha te chu an inkap ta a. Silai chu rial rum leh khawpui ang maiin a ri hluah hluah mai a ni. Kulh kawngkhar hmaah chuan mi pakhat Pasuaka an tih chu silai lem thinga suih pu in a vei kual a, sipai ho silai mu chu kah zawh tir tumin a lo intawk tar a, sipai ho chuan an kap ruih ruih a, silai mu tlam em thuma tama an kah pawhin An kap fuh thei lo va, nakinah phei chuan silai mu an rin avangin an kap duh ta lo hial a. Mite chuan silai tak hi keng la, sipai ho chu zu kap ta che, an ti a. Mahse, Pasuaka chuan, Silai ka ken chuan ka ti hlum anga a tha lo ve, nupui pasarih ka sun tawh a, thih ve hi ka duh a ni, a ti a. Sipai hovin an kap fuh thei hlek lo hi thil mak tak a ni. Lungrang chhim lam kawtchhuah kula inkap an ni a, sipai ho chuan leise kawtah tan an khuar a, training leh hmanraw nei tha, indo dan tactics chi hrang hrang hmang thiam an ni a, Lieutenant Burke a leh sipai eng emaw zat chu chhuah lam ramhnuaiah an relh ru a, Lungrang khua chu khawchhak lam kham kar atangin an leh luh thut mai a, ruang chaicheh thlakin an hual a, in an hal a, khua chu an la thei ta a. Lungrang pasal tha te chu Thenzawl lamah an tlan darh a, chhim lam vai chu kan ngam a, chhak lam vai erawh chu kan ngam lo deuh a ni, an ti. Sipai ho chuan tlangval pakhat ke ah an kap fuh a, awia a tlu chu an zu man a, khua ah an hruai chho va, a ke hliamah chuan pem damdawi an hnawih a, hreng lovin an chhuah leh nghal a, tlangval chu Thenzawl ah a chhuk a, a thiante chuan a ke pema damdawi an hnawih chu vaidawi an ti a, an silfai sak leh vek a. Shakespeare-a te chu lungrangah zan khat an riak a, a tukah chhip phirah an kir leh nghal a. Khawdai tun thlenga vai kulh tlang an tihah chuan an inkulh a. Chhip phir Lal Vansanga chuan a naute rolura thlah te chu a tuk khawm tha leh a, silai mu leh a hlo an lam khawl a, an khawdaia Shakespeare-a leh a hote chu an bei tha leh ta a ni. Che thei miah lovin thla khat zet an hual bet a. Shakespeare-a pawh a mang ang hman tak zet a, an ration an ei zo va, an tlawm hman ṭhelh ṭhelh ṭhin a, mahse, Vansanga te pu Bualpui Lal Lalluava khan a rukin Shakespeare-a te chu a lo ṭanpui ṭhin a, chuvang chuan an luh chhuah thei ta lo va. Lalluava hian ṭanpui lo sela chu Shakespeare-a leh a hote sipai za chuang zet hi an chimih barh thei ngei ang. A hnuah Shakespeare-a chuan Kan chauh lai tak khan min rawn luh chilh sela chu tang thei kan awm tawh lova min that vek ang tiin a sawi a ni. Chhipphira silpai an hual beh lai hian rolura thlah khaw thenkhat chu hmun dangah an lo che ve bawk a. Sipai ration phur convoy Darzo kawngah te an lo lam bun thin a. Tlabung leh Lunglei inkar kawng pawh an dang a, sipai ho chuan chau rau ek an thai tak zet zet a ni. Lalluava khuate bawkin sipai ho chu an tanpui a, an lehkha thawn a ruka tlanpuiin Aizawl atangin tanpuitu an au thei ta a. Aizawl atangin Calcutta an bia a, Calcutta atangin Rangoon an be leh a ni. Tichuan Shakespeare-a tanpui turin Chin Hills atangin sipai za leh Gorkha Rifles 150 an chhuak a, Laipui an thawh chhuahpui bawk a, sipai ho chu Chin Hills bawrhsap B. Kerry-a'n a ho va, Chin Hills atanga an lo chhuk pahin Nikuala an man hmasa phawt a, chhip phir lam an pan nghal a, thla khat zet an dan kawlh awk hnuin Shakespeare-a leh a hote chu an chhan chhuak ta a ni. He an inkah thla khat chhung hian sipai an thi tam hle a, vai sipai thi an halna hmun chu tun thlengin Vai rawh tlang an la ti a, Shakespeare-a chu a thinrim ngang mai a, chhip phir leh a bul hnaia khua te chu a hal darh vek a, Lalluava chu tangka sawm leh lai phir a pe a, chu mi hnuah chawimawina Coronation Medal leh Honorary Captain nihna a pe bawk a. Vansanga chu a tlan bo va, ramhnuai atangin khaw thar siam leh a tum a, Hun engemaw chen man lovin a awm a. Mahse, kum 1894, February thlaah Lunglei Manding sap Ploden, Mizovin Biangsera an tih leh sipai sawmhnihin an zawng ta a. Darmakan a hruai a, kang hmunah Vansanga chu an va zawng a, Lalluava khaw tlangval pahnih an tawk a, Vansanga awmna an zawt a, anni chuan niminah chem tum bawkah an hmu a, mahse man a harsa ang. Sipai thawm a hriat chuan khua a chhuahsan nghal zel a, a riahna in pawh zan tin a sawn thin, an ti a. A ruk thei ang berin Plowden-a leh Darmaka te chu chem tum bawk pan chuan an kal ta a. Lalluava khaw tlangval pahnih chu an hruai bawk a, chem tum bawk chu zing khawvar dawnah an lut a. Tlangval pahnih chuan Plowden-a leh sipai te chu Vansanga riahna in an kawhhmuh a, anni chu an insaseng nghal a. February ni li kum 1994 zingah Vansanga chu an man a, Lungleiah an hruai nghal a. Vansanga hi lung inah tan tir a ni a, mahse khawi hmunah chiah nge tan tir a nih hriat a ni lo. A lo chhuah leh chuan a hrisel thei lo va, natna chi hrang hrangin a tlak buak a. March thla kum 1996ah Mizo Lal Huaisen leh Pasal Tha chu a thi ta a ni. Upa titi thenkhatah erawh chuan Vansanga hi a lung intanna hmunah turin an hrai hlum a sawi a awm bawk. Indo a tawpa ram a lo ral muang ta a, sorkar chuan Lalluava chu sipai officer uniform an pe a, a kawra inziakah chuan Royal Canadian Regiment officer uniform ni awm takin a lang a, Upa titi-ah chuan Lalluavan a sipai kawr a hak chuan sorkar milian te pawhin chibai an bu hmasa zel thin an ti a. Tin, tangka pui pawh pek a ni a, sorkar chuan a chawi mawi hle. Vawikhat erawh chu sap sipai officer pakhatin Bualpui khua a tlawh a, Lalluava chuan a sipai kawr a tangka pui bel hain a lo hmuak a, Sap sipai officer chuan, I tlawm kawr a ni maw? a lo ti niin an sawi. Tuna kan ngaihthlak tak pasal tha pasarih te, Chawngzika, Hnawncheva, Zakapa, Pawngvina, Zahuata, Vansanga leh Darbunga te chanchin ziaktu kha Aizawl Bawngkawna awm Sir Lunchanga a ni a, a chhiartute kha Lalthakima leh Lalrinpuii te an ni. Chuti zawng chu tun tum Radio Document Feature huna pasal tha pasarih te kan ngaihthlak theih chu a ni ta. All India Radio Aizawl tanga puan a ni.